The Mafia King, Chapter 15. Ziak tu moitei boitlung. Alexandra POV. Khoya nge ikaldon Luciano in siam mulmul chuka ena. A in thuamdan enin thil thalam ati ka ring lo ngalbur. Kanna a aron ti chuan abula ka vadinga. Tual that turin mo ikalani chuan ka chuakang ka ti fak chuan minron enin. Eli ka man mo anya lo thinjim lo te ati chuan ka mel rom roma. A that chu nang den hian kan in ngai lawang kal ro ke po ka chuak don ti in ka in siam ngal molmula. Du tok ro kan pahnih tan ni lawin itan vek ani hi. I himna atan aron ti that chuan top chatin ka ena. Eli Brian Larson hian I ho sakna bak adu lo ati nat mai mai chaka phal hek lo. Mindang su nakina kan pahnih chat na tur en liam mai mai ka du lo. Kati sual awangin kan no te le anu min mangai na ka hlau to a. Ka mangai nun na le zel chantir ka du lo mindang su o ka lo let le watang ati chuan ka in thla dul ta ria ya. Ole ma se poi soi lo nun na chula su o chu min tiam ro ti in ka kut chu. Ka ti pirwa a ron hum be pa chuan ka tiam ma che. Kan ta na thalo che I him na hi ka du ber. Ti in ka moya chuan aron fok wangwanga. Phim khurang che liam itor ka du lawanya Luciano ti in akut chu ka hom sak wangwanga. Hoviao ma ila keipo in anun na achan chu ka du bik lo. Ka mu pha ka hian omreng se ka du ber akal chuak tur chu ron let le in min fop le phota ka do top ringot a chwa nu chuan pon lama chuan chuakin tuala thingbuk hnuaya chuan mutna pha in le khabu ka chiara veng tu an om vek bok nen Luciano shat lo chuan a chwa thei don lo ti ka chiang sa karil cham pumri ruk wang chuan in chung lama lutin fricha noodles vel lo om chu kala chhuaka hepa hian ka du zong alo ngai to kim vek ani hi min shwai ho alo tum sa ti shat ring noi varvarin bong sa in pek pakhat chula in mei tho min pui tum chu keima a ka siam du thu ka shil tla tawangin kabula an lo ding chapa ka in ti na thlau ti shat takhian ka chevel chu min clear thap ringot carrot le broccoli ne ka chan kwala marcha nen atui chu asen zui mai a thak don ti alang reng ma se tui ka ti ber miau si a min rol chuan swanin ka chem hlak a ka ei ngal mol mai awa han tui tak Korean food lam hi ka ngai na a kan thla tu bul Korean an ni wange ni ka ei reng zel kimchi nen chuan mukbang hi ti ang che in ka ei molmula in ei du ve em mei tho ka zo chuan an lu an thing rang ngei mai an ni chuan marcha an ngam lo ti ka sha ka nui azaviao English lam mi hi chuan thak lam hi an ti theilu tuk lawa thur le thlum hi an du berin ka sha ka in ei porwal chuan pon lam bok chu panin ka le khabu char lai chu ka char zom le a le khabu ziak tu ro rawa hi chuan Sydney Sheldon hi ka ngai sanga a le khabu zia hi chu ka char deuh vek zel a chunga thu in phum hi a tha thei ema Luciano chu ka ngai to chuak zoka an che fu emang chu mo mi nun na la khi du lo viau ma ila ke in ka dan thei ani si lo chu ba ka an ni in min tha an tum miau si chuan an thlawang ho tung kha a thabok si lo kan tuar ani chuan an lom don ti ka sharing si a zan lamdar kwa vela twala kar ding thom ka shat dwalin ka chuak pata Luciano le Maurice ron phei chu kalau endrana an thati ka mu ta ka chuan ka thohuai mai Eli Luciano chuan min nain min poma Maurice po chu akal son ngal dei ani hi Turkish lam thla ani a Luciano ta na rin omin a thahle bok ti ka sha in che tha em ka ti chuan a buk tan lu tang myang ilo om chu kalom hle mai ti in ka chala chuan a moi chuan a ron si a in chunga chuan lutin mei tho chuan cho ei chu an siam molmula ka ngak bok nen ke po karil a tam viau mai cho ei kham chuan room lama lutin a in bol fire khuma chuan mu in ka in ngai thwa neu newa ka hwat em la ya ka ngai to na kha ataka ka ton meu chuan ka ti le thei der si lo bathroom atanga aron chuak chu kalau en ringa a pian nal zet tuin ala bo siar deuh te chu enin ka nui saka ton zaw le half pen nen chuan ron mu in min kwa le ngal zat min kal san lo wangin kalome vo in chu Brian Larson kan tlan chwa tir pala ma se a tho pui te ero kan ching fel vek thunga aron langam mai lawang ati chuan ka tho haka a fel viau emokalo tia sin hetiang thila a in nam hnoyang ti ka ring phalawa ti in a oma chuan ka beya ni e Brian khami fel tak anga ngai thei tur kha kalaka chuan a zaidamin anui sang rengani kha ma se mishing hian mai ni hi kan lo nei vek ani hi
Ali eng thil nge iti silai chuan Luciano chu katin ngara nui hakin kangai dam hlei nem che Luciano eng tin nge kanau te ol sam taka min tha sak tu hi ol sam taka ka ngai dam bi kang khati hun laia min tong khum na le imi ti dan zong zong kha ka thei ngil ngai lawang ti in ka silai chu ka lot ri rapa min lo bum ringa min mangai ve emo ka ti asin aron ti chuan kan nui le haka ni e hun rem chang ka zon wang male nang la in min du em si a he hun hi ka ngak renga sin ka ti chuan min mel tlok tloka eli ti su ati chuan lu thing nang nakin ka silai chu ka met puak ngal thwaya a oma silai lu ta wang chuan a let ngal nok mai Maurice ipu hi hospital a shwai watang chati in Maurice loading chu ka shil zuya ka ti pal Luciano ma se ka ti nge angai ni mang thale min horeng to ang che ke ero min hule to lawang ti sapin a chala chuan ka fo sak wanga in atang chuan chhuakin airport lam chu ka pan ngal wat bok ma se thlona lo ma chuan man ka tok ta tlat Mr. King tha tum thu baya mani ni police chuan ka bana kol chuan min man tarana engma soilo chuan station lama chuan min shwai zuya an zo na engma ka chang lawa officer pa in min vau khur na te chu ka hlau du hau lo thung Luciano kha acha angem le engma min zo chwa theilawa wang chuan jail lama chuan min da luta bang heng chuan ka ngoi kar ringot ni thum aliam hnuwa kan tu ka nei thu ron soin ka thau chhuaka kapu ani to nge yang ma se ka hmu tur ka hmu ta ka chuan ka ding chot mai Luciano nge chu ka ma a chuan adinga a mel chu arum ul bok min huat na lirin a khat ti a shat Mr. King chwa tir chu idu cha mo officer in ati chuan Maurice jok chuan lo changin ke chu min shwai chhuak zuya kar pakhata khan ron chuan pu yang che Maurice apu te omdan po a hmu ve reng ang chu ati chuan kameng kok mai eng thil nge iti Luciano kapu chunga enge iti ti in ka nei roka min nam thluk nok ral chuan kar atangin Daisy aron chhuak ngal zat I tha tum ang chia khan Luciano hian ati ve don male chuan thil pakhat ke hian nau kapaya Luciano fa nge hi kan in nei vat don sin min noi so chunga Daisy thu soi chuan min thong dot ani ber nilo Luciano ka chunga chuan idu engpo tiro ma se kapu chunga engma ti su ti in ka nge na nui hokin Alexandra Smith kan in fiam tan don chi alom ron shwai ho ang che ti in akara chuan lutin an tlan chhuak zuya Daisy nui har te chu ka shat mai lo Maurice chuan min ron kai thawin kara chuan min thutlu puin Luciano in lampan chuan min shwaya in chung ka lua kapu te thlun be a an lo om ka hmu chuan ka pan ngal rak mai pu in tha em tia an tron na phel mai ka tum chu Luciano chuan min ron plo thlu thwaya ka phalna tel lawin khoi reng suang che ti in thut thlenga chuan bob khokherin a thua khongain kapu hi kalti ro Luciano keima hi min shem mai ro ti in ka nge na kapu la chuan ti lo turin min lo ti ve sik bok ma se kapu hi a chuak thei ani chuan ke chuan ka ti buai to lawang kan company po ka tel lawin a thazok don ti ka sia ani chuan khuma lo wa mula I thom no phel vakang che ati chuan meng kokin ka ena mei chedangin afa an pai chungpo in min mut pui ala tumamo ti vat ta che chuan ipu du takhi ka kalti rang ati le ta ka chuan muang changin ka chho chuak ta chaya Mr. King kan chunga ithil ti awang hian kan ngai dam ngai lawang che kapu in ati chuan Luciano chu akhisuka pona wadara u he in lam hoya aron kal le ani chuan in that mai don ania ti in ke chu min ron ena aner nok mai ama amin en na bit meng nen kha chuan danglam tak an ni to ruma chuan lutin khuma chuan ka thura na ka thom hno ero kala phel hau lo thung hetiang em ma hian alo har chwa ka ring lawa sin min tha don ro chuan ka thi hlen na tur lo in min kapla thatur ti a ruma min ron pen lut mek chu ke na I thom hno phel ro aron ti le shoka mong chang chuan ka thom hno chu phelin ka chole thin do theilo ti sha takhian ka honga ron rek chutin ama chuan ka thom hno chu apot thler thota Luciano min kalti ro ka thu soya wang chuan anui ro hoka nilawe hi idu thlanna ani hi Alexandra ti in ka mei chat na chu anwai nok ila in chi rang Luciano ka thu soi chu angai poimo du hau lo min huat ka duwa ma se hetiang abula om chung chuan nilawin ka taksa adim ne nei lek lawa aron lu chuan mitui luang nge in ka ena Luciano to na min huat ang hian ka thi huna po min horeng ro ka mitui a hmu chung po in atop hau lo
room hok hok chunga kabula aron le thlak nu loka tho chhuakin a in ha thamul mula Daisy heta acheng dona atan har satna siam ho su angche kafa apai ti ishat kha ati chuan muang changin ka tho chhuak ve a ka mangai che min ti lai rang po khan ilo mutpui ani hmela ka kap che po ka in chhir lo amit meng rum zet chuan min ron ena ka maya ron merin shero bulchan tu ini hi mei chelak tlak lo nu ti in a chhuak zuya a thu chhoya wang chuan mi tui luang ngai ngai in kalung na vong vong chu ka doma tinge kalau mangai kher kher le Daisy nui har har te chuan kalwak an ti chhuak chok Luciano indot thaka a en kol mu tluka shi om kata na om lo adu hun huna min mut puin an chia min chwa khum ani ber mai shi om ti viau ma ila ka ti swal meu sia ama kap tu chu engtin nge min huat lawang ni I mu mo ka fa pa le Daisy hi in me tak an ni asin nang ron lang phet lo phela chuan tu na chuan fa nei do to tur an ni choka anu in aron ti chuan chan po ka chang pe lo ani telin ka cher dok doka nima sila engma ashe tur ani lo ti hian min horeng to zok ro se chuak ro he in atang hian chuat chuak fatang che ka na thok lai Daisy in min ron ti awang chuan ka top chata I thu awang chuan ka chuak bi khak hau lawang anui haka I hmangai in min dot lai mu ila du anu zana kabula muchungin ka dul hi achul chi asin meile nupui hi chu kan ni dan adangania ati chuan kanui ve haka mei ini na isha chu alom ome kati chu amai a chen tron mai kut min ron thlak atum chu akut lo man be sakin ka thing thanoka atlu zui le a outdoor twari in azui ngal zat engthil nge iti kha Luciano chuan min nam do rin do kana chuan kalu ka tawa a hei ngal chok mai a mela chuan in thiam lo cha lo ti ka mo ma seri ni lo Daisy chu apom thawa cha lo mai in voi khatma Daisy hi khutlak to chu angche iti lui le ani chuan ka ngoi mai ho don lawanya ti mukin Daisy chu room lama apom lu ta min ron nui song tu chu khoi chak viau ma ila ka thei der si lo ka chal hiam chu mei te chuan min bai pui sak zung zunga reipo ka ding thei lo ka lu hai lu tuk awang chuan engma shelawin ka om zuya kanu le kapa ka wangai tak em anni om se chuan hetiang mun she om lu tuka ka om rem lo tur ka pula tar chak lo mai ani to si ka har le chuan khwa alo thim rui to a tuk ver bula palian pui ding thim run chu ka en wangwanga isup kha ero room hi ron chwa san su ang che ti in a chhuak le ngal de ya ama kha chuan ka in hliam hlek po in amang ang thei hle ani kha sup chu hopin ka luak chhuak lu tuka wang chuan ka in sum man lo kalwa ka thisen ka mu awang chuan lau thong zetin ka ti fai zung zunga engthil nge iti Luciano chuan aron ti shok mai kalwak pala ka shu ani hi ti in ka hnung lama chuan ka thuk ru a min mel ngur mai ei zola Daisy tan bong hute nangma nge khan vale yang che ati chuan ka in hum ru nge ka du lo ti in ka en let kar mai ti tura ka ti che chuan ti mai ro inun na kala zo hi lom hle tur iti hi nangma ang kha chuan ka ve mai che ka tum lawanya anung chung nge hian thi na chu ka temti rang che athu sei tin chu ari faka ka chang to lo bong nu ti le chuan ka chwa ka motor tlan an tam bok nen ka lau thong viau mai in ka thlen le chuan Daisy nen chuan an lo thu do na luk I om lo chuan tunge ka rin don Daisy in ati zat lai chuan bong nu te chu ka va pe a Alexandra a om hi mate angin lo chor mai ro ati rol chuan Luciano chu ka en ko ka tingai lawang engwangin nge hetiang ka chunga iti ka ti twara ronding chwakin ka ngonga chuan a ron rek chuta ka soi chu zom ro ka ti kha nang hian ka nun na ai I rul ani hi shereng ro ati chuan ka mit tui alwang zung sung ringot Daisy la chuan luk tharo ana anga sin Alexandra nang po mi pathu soi chu oi ve mai la aron ti chuan ka nui hak ringot ka hwa che Luciano King ka dam chungin ka horeng to ang che ti twarin a hmaya chuan chil ka cha khuma a in se ru trol chu ka mureng nang ti in min nek ruka Luciano min thadro amit a en kar chunga ka ti chuan a meng deuh kok mai tiro Luciano she om taka om ai chuan min that lo la itan po ka nok sak lo zo kang ti in a konga silai englai po a pai chu ka mel zawa min that ngam lo em ni ti vatro ka ngak che ania ti in ka mit chu ka chinga are tak dei wang chuan meng chhuakin ka ena
Daisy nen an kal chun chu ka hmu vai mai tho hamin nang nen chuan kan om dun ve thei don sorry nang nen chuan kan om dun ve thei ngai don lo Luciano ti sepin room ah chuan lutin dancing with your ghost ti chu ka ngai thla a ka mit tui chu ka hru zau zau bawk ani nen chuan kan rem lo ani ber hi atu a ve po in hriat thiam na le ngai dam na kan nei lo ton ve si a tuipui ral le lama omin in pan tum ma se long che ve siam that thei lo awanga in nei thei lo kan ni berin ka sha ka ti pal ma se engtika emo chuan ka thi nuwa talpo ka hmangai zia che hi shivero o Luciano king ti in ka dam doi kol ruk chu ka eya hei po chwa a phal lo chuan a zo thwai don bok engtin nge ka ti ta kang le chun som le tur